Hringnun, keimahni kan inngaihdan a awm a, miin min ngaihdan a awm hrang bawk. Mahni indah hniam lutuk a tha lo angin indahsan lutuk pawh mualphona mai a ni. Eng pawh ni se, kan nihna dik tak nihpui ngamna hi a tlo ber avangin mahni nihna anga la ngam tura nun uluk a pawimawh thin. Zirmite chuan kan vui rik ul ul hi kan sa ei te thlarau mang ang au rawl zuk ti ve step a mi bawng sa ei au rawl step a ri ngawr dur ka che bawng sa ni ngei ui Melh rum thawp lutuk. Kha kher kher te chu tawp em zu ah hian taksa tana tha a tlem avangin in tam a ngai ihh a va mawi lo ve aw hetiang fiamthu pawh ni mi. A tha lo em mai a. A ni aniang in nui nasa em e. Fiamthu pawh ni lo hi in zirtirna dik lo ni hi. A tha lo. Zirtirna kal sual a ni hi hei chu. Status up mai mai turin ka nun thla khaw chhung min pai lo tih chu a han status a ho thei mai mai bilali ho tak ve aw. Eng atan nge a pai tih chu amah in a hria ang chu up leh mai mai tho bawk sia. Lo bih ve chang a. Umm lo bih rawh. A thiannu bialpa kha tha a ti vak lo ni tur a ni. A en run run a, Thiannu i bialpa hi thleng thlawk thei nen in anna riau an nei i ti ve em an ti. Kei chu kei chu ka beng lawlh a ni mai ti vai se sual riau mai ka chau hi a reh mai dawn emaw ka tia ka post duh lawk lo a mahse ka la chau ihh a ho a ho ih ho deuh deuh in rawn post a ka ning ka ning riau. Sunday hman nuam u ang va tia hei a la tho lo good friday alawm tia a van buai thlak sunday a nih loh hi aw good friday zawk eeii nia a hun lai khan kan chhiar hman ta lo a a nuih zat thlak na chu tlem in a dah a bo daih. A faten chhangthawp kha chanchinbu in an lo tuam a, mithina kal tur hmanhmawh lutuk khan puan tual puan tuam emaw tiin an keng pek a, ruang bulah a va dah. Ruang kiltu ten an lo hawng nghal. Mama pa, hei i chhangthawp ei tur an lo ken che ania ti a an han tap tak tak mai chu a haw leh vang vang. Mitthla an ti aw a awm thei tak tak dawn awm thei dawn e ka chang dawn i chang dawn e a lo dawng tu te pawh an hre chiang bik chuang lo ni hi a tur amaw an ti ve tho a ni hi an ṭah la vel chu a mawi lo riau mai. Sacrament a tlak pawp a, meizial an tan ringawt a. A tan mek e. Sacrament kha chu a tui ve riau asin. Ka in ve ngei lawm. Kham lo thin lam. Umm a in la polite leh mai mai. Sacrament an rawn sem a, ka chak lo e. Ka pen pawp chak. Zak lo e. Chu chu lo. Kei a ka pen tawlh ang kei chu ni se. Ka sem chu ni se maw hei chu. Tiang em em chu a kan ngaihzawng te theuh status ah hmang teh ang u in ang te an lo awm thut oi Mizoram ah hian tih tiang hun hi awm se oi. A host deuh na khi insiam se tiang hi ti tak tak se a. Tam tak chuan buai ve khawp ang. Ui ka chak riau mai a. Hriat miah lo nuam ang pawh. Tiang hun hi siam tak tak se tui host hi awm se tiraw a hmuhnawm. Rui loin ka mu thei si lo, rui laia mu daih tur chuan ka ui bawk si. Ehe, zu rui ho nih dan dik tak a nih hi. Thla lawp lawp mahse an han mu ui nge. Ka ten hlawm e. Tunge engati nge in nui duh lo. Nui nasa em mai tun mi kha chu kan ka then mai ang ka hrawk a tawp vek in a hrawk tawp thleng ang khan ka nui a ni a dangah hian ka nui thei tawh lo ang tih ka hlau ka chu ka ngaihtuah duh tawh lo hauh bur ni bawk Kan awm loin an buai bawk, kan va hlu tak em. I nih chiah chu. A dik chiah lo. Mahnia min hau char char, min tir char char. Ui, ui min hau char. Chhungkaw chehchawlh hi chu ni ve chiang a lo. Chehchawlh hi maw. Chehchhawn zang hi Ui min hau char che min thil char Kal ve char char Kal lo te chuan min hau leh zel Ui ka nui min hau peih lutuk ngaihna Lo ngaithla dawn nia Ui ui ka nui lo ngaih ai Ka nu in lo ngaihthlak chuan lo in hre chhuak mawlh teh se. I nu in ka sawi maw? Ui min hau pei. Ui min hau pei se ui min tir char. A ngaithla dawn chiang. Pa pakhat inren lutuk pawh a dam lo. A thi lek lek tawh. A nupui fanau ten a khum bulah an kil laih a. Thei leh thei loin chau takin a rawn tawng. Khawnge ka nupui? Nupui, Pa a, hei i bul hi ka awm e. Khawnge ka fate? Nupui, Mama pa, hei i bula hi an awm e, ti leh. Hetah in awm vek ami ka bulah? Nupui, Aw, i bula hi kan awm vek e, mama pa, tia. Chuti, engati nge? Lo ka light saw in on reng. A in ren lutuk a ni. I hriat tur. I hriat hiam lo. A inren lutuk. Ui ka beng dawn. A inren lutuk. A nupui fanau te a bulah an awm vek. Choka light a awm lo na in on kha a duh lo. A thi tep tawh. Ui vawiin chu kan nui tha thei dawn lo. Mipa ho kha hmeichhe hnute lian deuh ho hi hnute te deuh aiin bum an nuam zel a nia a chhan chu an rilru a tuang tlam bik a mahse bum kher lo ula kan chhiar thla leh lawk ang e mipa ho kha hmeichhe hnute lian deuh deuh ho hi hnute te deuh aiin bum an nuam zel a nia a chhan chu an rilru a tuang tlam bik a mahse bum kher lo ula. In hria maw? Kan sai te hi in hre si lo. A chhiar uar nasa mai. A nute lian leh te kan awm alawm. Chu vang alawm. Hla vawt deuh ngaihthlak kha chak awm. Ka duh ve. Hla vawt deuh hi siam i kan zai thiam lar deuh deuh hian hla vawt deuh hi siam se hit ngawt ang tunlai chu tak tak ila. Kan lo phuah ang e. Tunlai zing ni chhuak pawh nuthlawi zei an sawi ang mai. Zing kar atang hian a rawn hawt nghal em em ringawt zel a nih duh hmel. Nia lawm. Nuthlawi zei an sawi ang mai. Zing atang rawn hawt nghal em em mai a ni. Dik chiah tunlai chu lum khawp mai. Kawr ha lo office kal te pawh ngai tawh ang. Unau engzat nge in nih a va tia pahnih hmeichhia ve ve lo tia a reply a a milai i ni tihna mi unau pahnih ah hianin milai an awm thei dawn em ni? Ka khawngaih zawk kai a hla vawt deuh ngaihthlak tur min lo hrilh teh u a va mak bawk e a lum bawk a ni an ti sup sup mai lo ti sup sup ru keini pawn kan duh aw min lo pe ve rawh u. Jerome Hauzel IG story a ni ngem aw hei chu IG story a ni maithei a aw a youtube channel a an comment na anih hi ka rin aiin i hmelchhia a ni lawks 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 Jerome Hauzel hian story ah a hmang a a caption ah mi awm tha hle hle. Min lo ti ve ringawt ang tih Ui insual em mai a insual si Ui Jerome hi aw pa ka ti teh mai a college kan kal lai pawh khan ka star daih tawh aw hi pa tawp. I tana tling lo hi attendance ah tal chuan ka tlin ve kha nghe nghe rim rigu ve tlet tlet ngawt a. A za lo maw? Kei pawh a za vak lo mahse a rim rigu tih i hriat alawm. A hmeichhia in a duh lo mahse a kal rigu lutuk. Tuman hi ang. Nuthlawi ngaihzawn chu ka duh tawh lo a tia, a thianpa chuan tinge a tia, an fate an nghal thei si. Ka mawngah te hian min rawn nempui thin a an tia. A mawngah enge an nempui chhan le? Hrethiam lo der chiah a ni lo. Ui hrethiam lo, hei hi ka ngaihtuah reng. A mawngah A mawngah enge? A sawi thiam Ui thlir tu te mit hi chu a tlei dawn a ni video hian dah thin I hrethiam lo na chu kha buai thlak alawm. Tuna mi kha ka hrethiam lo tak tak. Ka hre miah lo. Ka chhiar tawh a. A lum bawk aniang pheichham a man a, eng nge i duh a tia vur a ti. Kei pawh maw rice cream ka ei chak. Rice cream ka maw. Ai ke chu vur vur sen ka duh electric veng biak in chak ami tui lutuk. Ei ka mi vur sen kha ka ei chak Pheichham hi man ve la tha ang. I chhe lo min titu lah tumah in awm bawk si lo. In ho ru riau mai. I ho nge kan ho. Mawi lo khawp mai a. Min star deuh tu ka bula sawi ngam si lo. Hriat in neih chuan min hrilh hreh su aw. Ka va be hmasa ngam. Kawngkhar ah ka inseh tan thei a senior tawh a nia. Convert tui pawl hma a nula te pawh an awm alawm. Aw a dik kan pawl tawh lo A dik alawm. Khai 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 hrilh chi nih hi a va han ni. Khawlum ka rawn lui a ka mu ni leng puan a sin ang em aw blanket a sin hlauh ang e nuthlawi nen khan an innei a fa a rawn chhawm nual sia an thenawm pan heng zat zo. Heng zat zo zai hi zali sawmhnihin i lei thei bik a maw? An ti a. A ngal ziah a. An thenawm pa lah hi ngal ve bawk e. Engtin nge chuan? A ti mai thei a ni. Pathlawi a bawk kha a nia. He pa hi vawi nga pathlawi a ni tawh. A va maki nuthlawi leh pathlawi hlir bawk. He pa hi vawi nga pathlawi a ni tawh. Hmeichhia a hmuh apiang a duh zel a. Hmeichhia pawn chhuak reng rengin mask vuah vek tur a ni. Kan inhriat tir a ni e. A va buai. A hmel hi lang ta kuau bawk sia lo haw em lo turah a ngai ila tiraw. Fiamthu lawm fiamthu. Umm ler ve hle la naupan hmel sia aw a. Pathlawi a nih hunah phei chuan. A ex te rawn ti tu te hi. Aniang pathlawi a nih hunah ngat phei chuan pathlawi an lo en ang chi lo awm ka kap ka kap bawk sia ka inthlahrung riau. Police ho in lock up ah an khung che a, i bialnu bialpa in a rawn message hun hunah che i chhuak thei ang ti ta che se eng chen nge i tan ang? Aaa i bialnu bialpa in a rawn message hun hunah che i chhuak thei ang ti ta che se eng chen nge i tan ang? Keimahni min zawt a va ang ve. Keini chu kan in text ngai miah lo. A tang reng dawn nih chu. Kan in be ngai miah lo va. Tang kum hlun thak. Pawi dawn hle mai a. Pawi lo midang kan zawng mai ang chu. Zirtirtu Zomawi nang khawvelah Eng lui nge i hmuh chak ber? Tia Zomawia, Mississippi zirtirtu a nih leh han sipel teh Zomawia, Sir, tlawng lui ka hmu chak zawk si. A har vak lo Mississippi te kha chu. Kan sumo chuanpui Peter te pawh kha lawm. A motor rui hrehawm ti lutuk kha ral tawh mai se lei ninawm hi a tia kil khatah zu tap zawih zawih a. A ni thei dawn lutuk. Motor motor rui hrehawm zia hi chu maw. Breaking news, Tun mai khan kan thenawm pa chuan chemte lahin an veranda ah an nu chu pan phei a, vawk chaw a va chanpui dawn aaa. A va ho e. Ui, vai tawng lum lutuk. Puali te ho tawng a ni. Laipui tlang ami puali a. Lo en ve seng chuan lawm vur vur ngawt a Pualia ka theihna hian a thei lo I can't can I can can a nih kha tha riau nang lo thlan ka neih chuan khawlum vang bak a ni lo ang ih a ril rai rai e nang lo thlan ka neih chuan khawlum vang bak a ni lo vang umm. Ka pu lami zawr i nu hi chuan hrethiam pha leh tawp nang a ril em I thinlung min pe thei lo a nih pawn i chuap tal min lo pe a va rap thlak em em Ka hlauh zawng tak I thinlung min pe thei lo a nih pawn i chuap tal min lo pe Kei chu i kal ka duh zawk. Ka bialnu amaw ka tih kha a bialpan a rawn phur nih chu hnek chiang viau. Kha ka lawm DP DP a bialnu bialpa te hman vek tur tih kha tangkai hun rawn hmang ngei ngei keini judge thlang pap pap mai dawn a ni a inang kha chu maw. Ngaihsaktu i nei amaw inti suh. I nei lo. I single. Single chiang lutuk i nei lo. Dik tak chuan maw Ronaldo nen hian phir kan nia. Umm over lutuk. Umm a va text pa hian umm phone kan dah lawk aw an inbiakna zawk nih hi. Pate Jungkook a lo haw kei pawh. Dawt thei e. Dawt thei dawn. Mi dawt thei. Aw an daw ve ve. Khawi Ronaldo phir pui mai awm lo ve. Zak lo ve. Ka spot tawh ngai lo e mai ka piang thar aniang a ni hrim hrim ang a ni lam zu leh kaihhnawih sipawt te hi an tia Sipawt an sipawt an sipawt a ka ning riau mai a Sipawt an ti an tih te hi ka hre sipawt lo e sam tan ila nun bul tan tha teh ang umm hit dawn riau hei pasal then pawh hian an sam an han tan deuh thin hi leh inngaizawng in then pawh hian an han tan a nun bulah hian tan that ang kha a nih ve ngei dawn hi maw. Min zirtir kha duh tawk ve mai ula han in exam tir kher min ring zo lo hi ka ti. A dik chiah lo awm min zirtir a kan thiam kha rin ve mai awm min exam tir leh khawp ang zel a ni aw buaithlak. Hetiang em em in Zoram a la lum ngai lo. Kan CM hian boruak a lo zuk hralh tak tak em awm a ni le. Kan CM hian boruak a lo zuk hralh tak tak em aw ni le. In kap riau mai a Pu Zorama chu. Hmel te hi tha nia. A chal te hi nalh a nia. Pu Zorama hi chu ka haw lem lo ve. Tumah ka hau lo ve a. Ni pawi sawi hi lo awm si ka ning. Umm hei pawh chu vawiin chu zu leh nuthlawi lam hlir a nih hi. Nu pakhatin hmeichhe lu chu mipa mipa lu chu Krista tih inziak kha a en vung vung a. Ka lu ve hi tlaiah a va kal pai nasa thei bik. Zu leh ka inhnawih vel rir a ni vawiin chu. Zu ah hianin fiamthu tam riau mai. A lu ve kha chu kal pai nawk nawk a nih chu. An han chhang chhe chhungkua mai mai. Chaw rualin pa ber pawh hnap tawlh reng ang a ni. Hnap tawlh hi chu ka hria. Tun hun laiah phei chuan khua lung sia tawlh nasa ngawt a. Pa ber alawm hetah chuan. Ah! I hnap a tawlh a tih kha. A buai thlak riau mai tun ang hun laiah phei chuan chhang an chhang chhiat chuan a tawlh thui dawn hle mai. An khuaah chuan hnar lian deuh te hi a hnar a lian an ti ve lo. Swab sample bur chu pe lian e an ti. Oi kan ka hrung. Ka hnar pawh hi lian lam chu pawl a ni. A lian e. Lian vak pawh ka hre lo. Ki chu lian ka ti ka hmu lian thei tawp. Chuap chempul lak ka ni. Khai khai. Mithi lumen laiin mithi inhnuai atangin kang mai a lo chhuak. Insaseng pahin mithi an kuah chhuak a. A hmanhmawh thlak bawk aniang, mithi pawh a pen ve sawk sawk a nia. Awi awm lo dan hi tui zet thlak alawm. Insaseng pahin a hmanhmawh thlak ve em. Chu duh ve bik lo ni chu chu kan lung a duh lo. An mithi berin kan lung a duh lo. A va han phuah thiam tak em. Chaw kan ei phawt. I chaw ei chu le ti phone i hme mi a ni thei tlat nge dawt a sawi ai chaw hmeh hian eh phone hmeh hian awm thin a good morning ka hmangaih che bawihte Ngawi cute deuh in tih dan te hi a awm em ni good morning ka hmangaih che bawihte a ni lo pah deuh hleuh a ngai good morning ka hmangaih che bawihte va ti a bialnu aniang dil sangha in lei duh em. In nui bal thei. Zawri nu ve khang lang che hian. Ui ki chu ka nui ki thlak ka duh khitah. Te nula te kan ni ve tawh a nui nalh deuh teh ang. Aw nui nui nui. Ka hlawh chhuah ve ngat a nih hi. A pa in darkar khat i tawng loh chuan sawmnga ka pe ang che a tia ka dawng e. A tawng thei aw. Vawt ka lo ti thin kha ka va inchhir vawng vawng tak em. Theih ni se ko kir leh ka nuam mang e. Eii keini pawn kan nuam khawp mai hei chu lum em mai. Mizorama balhla tum tlang lian telh tawlh hmuh a ni. An sawi nasa. Oi vawiin hi ka nui ka nui hi enga tinge a hming sawi hi su an hre mai ang min hau ang ka nui ki hi saw angah khan a awm daih a vawiin chu dik lo riau kan chhiar zo leh lawk ange Mizoramah balhla tum tlang lian telh tawlh hmuh a ni. Kan zaithiam lar tak Miss Rosie pawn thla a lakpui hial a ni awm e. Pic hi chu celeb ve ve a Ui ai a tirah khanin maw ka nui nasa lutuk kha ka aw kha in teh. Aw a ni lo Do re mi do fa ti la so do. Aya do re mi fa so ti eh do re mi fa so la ti do. Oh a do vek. Do re mi pawh sa dik thei lo mawle. A ka thei riau mai. Vai leh pathawi ho kha chuan min lo private suh u, in hnawk vai chhia phei chu Mino Hindi in ui tih ve mai chi ni ui hmel tha phian leh nghal a Mino Hindi Hindi malum nei kharap wala chiah ka hria kei chu. Humm sort of what aw a ziah dan dan ka chhiar dawn hi a ni tawp sort of what aw bleh umm duat tihna ehe fuat tih palh tum sup i sawi that hma chu ka suat ka suat lai. Tawp ber hi tha riau. Ka suat lai ka duh hmelsa hmelsa ka siat pui a ka suat lai ka duh hmelsa ka siat pui a a dawk hi ui puiin chu maw ka nui hlei thei lo eng nge awmzia Zawngṭah mual liam tur leh khang hu vang lai insul pel nang chho tawk vela thingthupui a rawn lang te hi a va ropui em. A ui. A ui chho dawn hle. Zawngṭah mual liam tur leh khang hu vang lai insul pel nang chho tawk vela thingthupui a rawn lang te hi a va ropui em. Ropui khawp mai. Chaio ui chaio. Super ui. Super ui ho. Tun thla tawp velah hianin fiamthu inthawh siakna hun kha umm kan nei ang a chuanin chu chu umm video hnuaiah hianin comment na tur hei comment section ah hian in rawn comment ang a khang ho kha kan chhiar chhuak ang a keimahnin khata kan chhiar chhuah atanga kan nuih ti za ber kha kan thlang chhuak ang a chu chu lawmman te pawh kan pek ve kan ring. Chuan in zavaiin in lo ngaichang ve theuh dawn nia kan lawm e.